Mabiaka thawnthu dah khawm channel min lo ngaihthlak sak thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Fahrah hlauhawm Chalbura Bungriatna. Chalbura chuan a ram hrui chhah ke zungpui rual vela lian a sei zawng pawh hlamli lai tur awm vel hnuk chung chuan pawi lam kal pahnihte chu an chhak lamah a lehkhalh zui ta thuai a. Hetia an han luh khalh lai hian khupa chu din zauh pahin a han kuah thak a, helai atang hian an hnung lamah khu an rawn zui rawh le. Pakhat ka bi tum chhung khuan pakhat khu a tlanna laiah lo um ang che, tiin a han be sap a. Khupa pawh chuan a pu thusawi chu a hrethiam tih hai rual lovin a lo inher nghal nghut a. Chuta chinah chuan an pahnih chuan ngaihtuahna hmang zetin an inthen ta a ni. Chalbura chuan a ram hrui hnuh hmawr lehlam chu a han ban zo va, chutah hrui hmawr chu a milu lak chem chuan hmun li-ah a hlai phel phawk phawk hnuah a kak karah chuan lui lung mum tha pel pawl kut tumtia zeta lian hi a han zep ta kak mai a. Chu a lungzeh chu a hrui hmawr kak pali chuan a cheh khawm tlat theih nan chuan ram hrui sin deuhin a han vet mar leh tang a. Chu mi hnu chuan a thal chu a piah thing kakah chuan zepin a milu lak chem pawh chu a hma lamah a pai chawp chuan lang lo turin a sawn tawlh ta then a. A mi duhte pahnih pawh hi a hnung lamah an rawn kal chak hle a, chuti an rawn hmanhmawh tak hle ah chuan chak zawkin an hma lama tlak khalh tum chuan a lut chho ta a. Pawipa pahnihte chuan an hma lama ngawpui hnuai thim deuh lai, ṭiau luipui a len zual changa a chim lai ni awm tak ngawpui leia ṭiau leidip inchap phut chho dup chu tlan titihin an dai chho thaih thaih mai a. Mahse thui vak lo an kal hnu chuan an rin loh zetin an kalna bak turah chuan hnu hma a lang chho ruak ruak a. Chu hnu hma kalna zawn chho an han chhui deuh hnu chuan an awmna atanga hla lovah chuan mihring hniak hi chiang zet zetin chu hnu hma kalna zar zarah chuan a awm chho thliah thliah bawk a. Phawk zeta in enin an kal zel dawn leh dawn loh an han inrawn nge ni? Pakhat zawk phei chuan an kalna hnu lam chu a hawi thla zak zak tawh mai a. Mahse an hotute pahnih thupek khauh zia chu an hre reng a, he thupek avang hian an tan kir chi a ni tawh hauh lo. An phun leh sup hnu chuan an thal ve ve chu an kuai nghal vat a. Heta chinah hian an hma lam zel a, hniak hnu leh thil eng emaw kalna ni awm tak a inzawm pa ta lang riak riak chu khuh ru dar dar chungin an chhui chho ta par par a. Chalbura lah in a hnu hi a lan nan tiin a ke vehna savun a hlih daih tawh vangin a hniak hi ngawpui hnuaia ṭiau luipui len tawhna hnuin ṭiau a len luh inchapah hian a lang chiang thei hle a. Heng mi pahnihte hian he mihring hi tunge ni ang tih an ngaihtuah rual chuan an mi veh lai lusei rawl thar kha an ngaihtuah tih a lang reng tawh a. Kha lusei nava kha a lo nih phei chuan thah theihna hun an nei tha hle niin an inhre tawh bawk nen, kha nau kha anni pahnih hian an thah vaih zawngin an hnamte zingah an hming a than dan tur nen lam chuan an ngaihtuah chhuak ta vek mai a. He an ngaihtuahna in a hruai at tlat tawh avang hian a hnu pawh chu an chhui ngawrh ta hle a, hetia tum dan an neih tak a chinah meuh hi chuan an hnu zui hi an mi leh sa te an nih loh vaih zawngin thah hmak mai hi an tum dan a ni. Rei lova an thil chhui chuan hmun thim zawkah a hruai lut thuai a, hei hi Chalbura tum dan chiah pawh a niin a hnu hi an chhui ngei theih nan a hnu hma hi a thlah dim hauh tawh lo. Hei mai bakah a hnu hmang hian he mite pahnih rilru lak pen ngei hi a tum hle a, he a tumna pawh hi a hlawhtling mek tih a hriat tawh avangin tiang hian hmun thim lamah zel a hruai kawi tan ta reng a. Anni pahnih lain an rawn chhui hnai chho tawh hle a, chu veleh an rawn kal chak dan ngaichang ran chung chuan Chalbura pawhin an rawn hmuh theih nan a ke pen chu a thlah zui tan ta a. Chutia a kal muan tak deuhah chuan a thlang maiah chuan an rawn lang ta ngei a, Chalbura pawh a tang ru ta at at kher mai. Pawipa pahnihte chuan an hma chho thing chawr leh ramhrui hnawk nuai kara mi pakhat kal tham tham chu an hmu chiang ta viau mai. Chu pa chu an mizawn ngei kha a nih hmel e, tih turin a pianzia pawh ria lam leh dar hlai lam deuh. A kum pawh a lo upa lo hle tih hriat tak a ni tlat mai a. Hetih lai hian a inthuam dan erawh an ṭih ru hle a, Lusei mipate tih dana a tukhum sam a zial lah chu hmun hniah insi chaih a a zial bakah mak deuh maiin an hnam pawi lalte puan ven thin chhechhun puan a veng mawlh mai chu a lo hmu tawhtu pawi pasal tha dangte ang tho khan mak an ti em em mai a. Chu mai bakah he pa hi ral khel hlek lovin muang changin a kal da da mai a, hriam lah keng lo tih lah a lan bakah a saphai vun sahmim ah te chuan an mit a la hle mai a. Chutah chiang zawkin an han en leh a, chutia an han hmuh chian deuh takah phei chuan chu pa ke hniak thlawp zar zar tu chu chu pa ramhrui hnuh chu a ni tih te chu an hmuh leh tak zel avangin he nau khawsazia hi mak an ti ta em em mai a. Mahse an lo ngaihruat danah he nau hi an mi zawn ngei kha a ni mai awm mang e tih ngawt chu an ngaihtuah dun nasa hle a, he nauva ngei hi chhuah loh an tum ta hle a. Zawi supin an han inbe rawn thuai a, heti an inbiak ruk lai hian he nauva erawh hi chu a kal ngaia kalin tual laia kal dan pangngai ang vela chakin a la kal ngat ngat mai a. Chiang zeta melhin an han en chho leh a, He mi hnu hi chuan he nau veh dan tur zawng hian an sir tawn tawnah kal penna tur an dap tan ta a. Mahse he nau khawsak dan hian mi ang mang lo khawsa zia a ang ta tulh tulh a, anni pahnih hian ṭih ruk riauna an neih tak avangin ṭha taka biak pawh phawt a, chutah chuan an mi zawn lusei rawl thar chu a nih leh nih loh fiah chian chu an tum ta a ni. Chalbura chuan an rawn vak hnai chho tan thawm chu a lo ngai chang ran mai a, helai hmun hi a chet lak duhna hmun a nih tawh avangin anni hi chet vena hun pek a tum hauh lo. Chutia a thapui a tan ṭalh ṭalh tawh lai chuan anni pahnih chuan a hrui hnuh hmawr chu an rawn thleng a, chuti khawpa an rawn hnaih hnu chuan an thal ngul pawh an kuai sa reng. Tih chu a hriat theih tawh avangin a thisen kal vel thleng chuan a tang phu at at tawh mai a. Chutia a tan ruk hle tawh lai chuan pakhat zawk chuan aw a rawn thian khur a, Nava, khawi lam atanga lo kal nge i nih tak chu le? Helai hi pawi chan ram chhung a ni a, nang hi Lusei mi i nih avangin I tan helai hmun hi a him teh chiam lo ve, tiin pawi tawng chuan rum khal el awlin a rawn vo titih ta sup mai a. Mahse chutia a rawn biak pawh chuan chu nau chu a kal ngaiin a la pen ngat ngat mai a. Heta chinah meuh hi chuan anni pahnih chuan tawng awvin leh vona thu dengkhawng tak tak chu an rawn chhak chhuak tan ta ngei a. Chuti chung chuan a ni Chalburalah chuan a hrui kenna lam, a veilam kut bawr chhah tap mai chu a hum nghet salh salh mai a. Chutia a ṭan ruk hle tawh lai chuan pakhat zawk chuan rawn au ve lehin, Nau Chahai, kan kam thawt hmuh che hi i hrethiam lo nge ni? Mi rilru buai ram mite zawl avanga ngaihtuahna nei lo i nih zawk chu ni. Kan hmuh theih turin i hmel kha rawn lan thuai la, chuti lo zawng i lakah thal fang kan chhuah dawn e, tih pah chuan a rawn um chak leh ta sauh va. Chalbura chuan a hrui hmawr chu tawng chen velin chu pa chuan a rawn pel tawh tih hriain a rana rang mang khengin a sir lam ramhrui leh thingtuai hnah buk karah chuan a zuang lut thut a. Chutia a zuan luh rual rual chuan a hrui ken chu na takin a han phih vial ri vung fua mai a. Chutah meuh zawng ram hrui hmawra a lungṭawn beh chu chak em emin a hrui phih vial chuan chu mite lu zawn velah chuan a vawrh kang nawlh a. Chutia a rawn kan lai taka Chalbura pil ta thutin a han phih nawn zui leh zatah chuan a bul hnai zawka pawipa ding chut lai bek chu a ri ta chawrh mai a. Chu ve leh rak that chunga a thianpa tlu nghal thuai chu pakhat zawk chuan an chhak lama hnuh chhoh tum chuan a han pawt nghal vat a. Mahse chutia a pawh chhoh lai chuan an hnung lam atang chuan eng sa emaw chu an dar chen ngawt a sangah a rawn zuang chhuak ta thut a, chu mi hnu lamah meuh zawng hliam tuar lo zawk tlan chhe zui lai chu hmuh pawh a lo hmuh chian hman loh keidum ni mai awm a lang chuan a um chho nghal pur pur mai a. Chalbura tlan let leh nghal zauh pawh chuan a thal ngul leh a fang chu a lo va la hman leh reng tawh a. An unau chuan chu pawipa chu an hual bet titih ta mai a. He pawipa hi a mang ang kher mai a, a chung lam zela kham kar thimphui mup chu a pan chho ta ngawt a. Chalbura chuan a piah lung kar thim deuh ruih a, khupa tawm run mai chu a han thlek zauh va. An chet dan tur inhrilh a rem chiah tawh lo avangin seisik raih chungin a hmui chu a kut pahnih chuan a han khap ri deuh khap khap a. Khupa chu rang vutin a chhak lam kham hrul hnuai lamah chuan a tawlh chho hrut a. Heti a han veh hnaih lai hian Chalbura pawhin sir lam atangin a veh chho zui thuai a. Pawipa mang ang hi khampang lung to lawtah chuan a kai chho hman tlat mai a. Hetia a han kai chhoh ve leh hian thalngul a kawi ve nghal ngar mai a. Chalbura te putu hi an fimkhur hle a, anni hi a hnuai lamah Mautlawn chanve dawn a hniam, khamhnuai thingtuai leh ramhrui hna inzam tuakna karah an awm avangin he pawipa hmua inlan hi a ngamawm tawh hauh lo. Khup a rawn tawlh chho ve leh tham tham chu Chalbura chuan ding turin a han mitmei zauh a. Pawipa hi a behna lungpui pang chung lamah a bawhpil nghal tlat avangin a sir chhuah lamah chuan a rem dan danin a thalngul kawih sa reng hmawr lam chu a rawn hawlh lawr da da reng mai a. Heti a bawhpil tlat avang hian Chalbura tan pawh han kah mai na lai tur a vang hle a, mahse chhuah lama khupan a lo chan ve run tawh avang chuan Chalbura chuan a rawn lanna laia kah pawp a a rawn tla chu khupa chan a dah mai chu a tum ta a. Thawm nei eih lo chuan tlak lam hretah a han tawlh leh a, chuta tang chuan tlema a din chhuah det hnuah Pawipa dar vei lam lo lang pawng dat chu uluk zetin a tin ta ran mai a. Kah thelh hlau zetin thawk a han la hak a, chumi hnuah a thal ngul chu bial pawp khawp a na kuaiin a han thlah ta pawp mai a. Pawipa chu rak thawt chungin a inlet nghal vat a, mahse hetia a hliamna tak avanga rilru mumal tawh mang lova a inlehna lamah hian khupa lo channa zawnah ngei chuan thingtuai hnah bit zet zet kar delh ri thla suau khawp chuan a tla hang ta nawlh mai a. Khupa chuan a tih tur hre zetin a lo zuan nghal chat a, heta chinah meuh hi zawng he pawipa hi a rak zui rei ta lo kher mai. Pawipa ruang let reng chu Chalbura chuan a han bih hnai thuai a, Khupa lah in a che leh dawn nge dawn lo tih nghakin a mi sehhlum Pawipa chu a lu bula kun run chung chuan kap ka lakin a la din chilh run mai a. Mahse a unaupa Chalburan a sam zial chin a hlehsak tak bawrh bawrhah chuan Khupa chu a tawlhsawn thuai a. Chutah an han inpeih hnu chuan thlang lama mi zawk kha an zuk ngaihven leh ta a. Mahse hrui hmawra a lung ṭawn beh hmanga a vai thluk pa hi a bek ding lam dam dawk khawp a nain a lo fuh chu niin. Hetia an han thlen thlak leh lai hian he pa hi a lo thi chiang hle mai a. Chutah meuh zawng Chalbura chuan nalh zet maia an bum hlum tak chu pawipa lu hrum chu a han hlep leh a. Buk lam chu panin fimkhur zetin ngawpui thim zawk lamah chuan an tawlh lut leh ta a ni. Chalbura te unauin an buk an han thlen leh lai chuan khua pawh a tlai lam mah a ni tawh a. Chutah hahdam zetin an han chawl zui vang vang a. Mahse Chalbura rilru hi a hmanhmawh telh telh a. He a rilru tawt ve deuh ap ap tawh hian Ṭiau dai dul dang tlattu pawihote huatna leh sut kian duak mai duhna pawh a neih lentir tawh hle a. Tunah hian Suaklinga leh Hrathniara te ho hian an buk awmna lam hi an rawn dap tih hi a hre khiau mai a. A nihna takah phei chuan an buk atanga khua a han chuan pawh hian a chhak maiah Suaklinga te ho hi an awm tawh tlat mai a. Hian anni ho hian buk an rawn pelh thlak hunah hian engtin tak nge ṭiau dai kaina lai hi an rawn ven zui dawn tih te chu ngaihtuah lawk loh hleih theih pawh a ni ta mang hauh lo. A rilru hi a hman a ngai hle a, tunah lah fur chhe buak hun an kai hnai hle tawh mai bawk nen tum loh deuhin pawi ho te hian ṭiau dai dul hi an rawn ven phui zel chuan anni unau tan hian kawng a ping zual ngei ang. An pumhnawh puar a, an ban khawm ang ang an ei dun mawlh mawlh lai chuan an chhak lawkah chuan pawi ho thawm chu a hre zui leh ta ngei a. Chalbura chuan a tung zik no thei bawrh bawrh lai hmuam tan chung chuan thingkawrawng chung lamah chuan intlawh khalhin a tawlh chho ta vat a. Chutia a han bih lai chuan a rin ang ngeiin pawi rual te chuan an buk chhak lawk chu an rawn thleng thla a lo ni a. Mahse anni ho hi lo ep emaw, lo chan emaw a tum rih lova, tunah hian a duh tawkin han tei vel ta rih se, A mi thah te pawh han hmu leh ta mah se pawi a ti lua hauh lo. Chutah ngun taka bihin khawtlai lam hnim ruih tawh hnuaiah ngawpui thim deuh ruih tawh avanga pawi ho meng phawk hru mai chu a hmu fiah ngiang mai. Suaklinga ngei chuan hma a rawn hruai a, an naute ho pawh hmun hrang hrangah an hriam lek chung leh an mit leh beng chhi chungin an rawn tawlh thla san san hlawm a. Tunah hian pawi hote hi an vaiin mi 24 vel an ni a, an zingah hian pawl hruai hrang meuh a, kei ka ni ti ngam Suaklinga leh Hrathnira te an awm miau avangin heng pawi rual te hi an neu lo hle ang tih chu a lang chiang viau mai. Pawi ho rawn lut ril thla zel chu Chalbura chuan a han en ngar mai a, chutia rawn tawlh thla zel ta na nana chuan an buk zawn pawh an rawn thleng chu a ni ta mai a. Mahse anni ho hian hmaih lian tak an nei a, Chalbura te pu tu tawmna buk an rawn thlen a, thing lian tak bula lei kaw pum mai hi tumah hian eng vakah an ngai hauh lo. Mahse Chalbura hi mi a a ni lova, he an buk an luh dawn hian hnu hmathla an nei ngai loh avangin pawi hote tan pawh hnu hma awm si lo chu bih zui vak ngaihna hi a awm bik lo a ni ber a. Tunah hian pawi hovin an zawn ber lah hniak danglam leh mak tak kha a ni ber a, kha mi piah lamah an thlang lama a hniak chiang tak kha an bih tel ve nual e tih bak chu thil dang an ngaihtuah lo hle a, tum fel tak an neih hian an rilru chu a la ber miau mai a. Chutih laiin sawi tawh ang khan Chalbura hian an buk tual leh a chheh vel hi hnahthel tam fe maiin lei lang lo leka a khuh zui avangin an fimkhur piah lama an buk bul velah hian an hnu a lang thei hauh lo a ni. An buk pela an liam thla zel lai chu Chalbura chuan a la en ran mai a. Hetih lai hian a bikin zan hmasa hmasa lam leh a a sawi sak tak Suaklinga lu mawlh chuan Suaklinga chu a thin ur dan tur a zuk hre thei hial a. He a sawi sakna avanga Suaklinga ze danglam tawh riau lah hi a hmu thiam kar mai a. Tunah hian a ni Suaklinga hi a thinchhe hle tawh tih lah a lan reng avangin Chalbura hian Suaklinga sam a lo hlehsak kha a inchhir lo kher mai. A rin ang ngeiin an buk pela an liam thlak mek lai chuan Suaklinga chuan an naute ho chu a vin nasa hle a. Hetia a vin kar lakah hian din chut pa a chhip kheng var kulh mai khawih leh ngur ngur chang lah chu a ngah. A bek tawn tawn a chhin khup ang mai a, a beng chan ve khua a sam chhum rual hmur mai puk hluai lah chu a kha tawkin a han tuai deuh chhen thin bawk a. Hetia a sam a han tuai apiang leh a chhip kheng lai khawih ngur ngur pah a, a din nul apiang lah hian an naute chu ring tak takin a vin ngei ngei bawk a. Hetia an naute a han vin apiang hian an ni lahin an hlau ngang nge ni? Amah thlek zauh zauh pah chuan an duh ai thui thui an kat dawr dawr zel mai a. Heti an inkawi pah an invo chhen mai hi Chalbura chuan a en reng mai a, tunah meuh hi chuan a mi huat ber Suaklinga rilru hi a pangngai tawh mang lo tih pawh a hre thei hial a ni. Suaklinga leh Hrathnir te chuan Tiau kam chu an hnaih thla chu a ni tawh a, hetia Tiau an pawh hunah hi chuan an buk pawh chu sawn chhoh hret a, an lam kal te kha lo nghah chu Suaklinga nen chuan an rel fel diam a. Mahse Ṭiau an han pawh thlak dawn chuan an beisei loh zetin ke hniak chiar dep dup leh thil eng emaw kalna ni awm tak, leia mau tlawn hnuhna hnu hma ni awm tak tak te chu an zu hmu ta a. He an hnu hmuh hi mak an ti hle a, helai Ṭiau lui pumpelhna remchang zet ngawpui hnuaia hnu hma hi bel chiangin an han en chian chuan ke hniak lan dan aṭang chuan thui fe chu mi pathum an inzui tih a hriat theih ta tlat mai a. Hei mai bakah heng ke hniak karah hian mau tlawn hnu hma nge thingbung hnuhna ni awm tak kha a lang ve zel a, chu hnu chu an vai chuan Sukling ho chuan an chhui ta a ni. Thui deuh fe an han chhui hnu chuan chu hnu chuan Ṭiau kam thim lam chu a pan hret hret a. Suaklinga leh Hrathnira te hi an ngaih a that tawh mang loh avangin an naute ho chu an fuih sup sup reng mai a. Rei lovah an hnu zui chuan ngawpui chhah leh zuala a hruai lut thuai a. Heta chinah hi chuan an chhui tanna atanga an han ngaihtuah khan helai zet hi zawng a lo bir tawhin a lo thui tawh viau mai a. Chutah pen zahnih dawn an han luh chhoh leh hnu chuan a kal hmasa ber Suaklinga chuan a sam rual hmur mai che luih khawpa inthing puk hluai chung chuan a piah sir vei lama ramhrui kar chu a han kawk vu a. Chu veleh Hrathnira leh midangte chu rang takin an inhawr phei nghal luih luih mai a. Leh pawh tih hmain Suaklinga ruang chhar chu an han kil bial laih laih a. Hrathnira tak ngial pawhin an lu sei ral um chetna hnu hma ngei nia lang hi a zam ruk phah lek lek tawh a ni ber. Hniak hnu lan danah khan mi pathum ke hniak a inzui ngei avangin an nau lam kal te hian kha lusei nava ngei kha an hmuhin an zui tih hi a hriat reng mai a. He mi piah lamah helai an luh chhoh zel na lah hian Ṭiau luipui a hlat hle tawh a, a pumpelh zawnga kal zel chu ni se helai ngawpui thim hnuai hi luh a ngai hauh lo. An nava ruang, a bek dinglam khuar duk mai leh a ka leh hnara thisen khar khang tawh inhnawh heng hlung chu Hrathniara chuan a han thut chilh vut a. Amah Hrathniara mai ni lo, midang zawngte pawh hian an lam kal tirh luhrum zial inhlep hmawk hi an hmu chiang viau mai. Hratniar a rawn dak chhuak leh chuan an sira a lu chhip kheng lai dap nuap nuap chunga Suakling a lo ding khawh to chu a han en kur a, He Lusei nava chet dan hian min tham lo ta hle mai maw? Kan hetih lai hian i hrum zial hlep ngawt tu lah kan hre der si lo. Tunah meuh zawng he lui ṭiau kam hi he Lusei nava leh hmui thla te hian an luah dun a ni hawt e ka ti. He Lusainava hian rammi hi a zawl hial nge ni? Kha thil leh Lusainava te hian chet an la dun hial ten ka hre mai e, a ti bul hmuk mai a. Chutia a thianpa Hrathnira'n a ngaihdan a rawn sawi lai chu Suaklinga chuan a bengkhuh rual hmur khawpa a sam puk hluai mai kar dap leh nuap nuapah chuan a rawn melh tang nghal hru mai a. Chutah a lu atanga hrikhra a man nulh chu vam puah pup pah chuan a aw chu a rawn thian kur a, I sawi hi a dikin ka hre ta riau mai e. Kha, an hniak hnu erawh kan nava te hian he Lusei nava hi an zui ngei tih a lang a, kan hetih lai hian khawi lamah nge lai tuma kha a awm ve tak ang tih lam daih hi ka lo ngaihtuah mai e, a han ti vei sup a. Chu veleh Hrathniara chu inngaihtuah harh zawk ni awm tak chuan a rawn ding hluai a, Kha, khalaia kha lai tuma hnu ni awm chu a lang e. Rang takin a hnu kha chhui ulangin kan navate pahnih leh kan mizawnte hi an in um thial e tih loh rual a nih loh kha maw? tih leh chhak lama tlan chhoh chu a rual ta a. Suaklinga pawhin a milu lak chem phawi nulh pah chuan chhak lam chu a pan ve vut a. Hetia pakhat zawk hnu an chhui chhoh leh lai hian hnu dang erawh an hmu zui ta hlek lo mai a. An hnu chhui hnu kal zelna lai lah chu a hnu lang thei hlek lo khawpin leida pa hnahthel inchap kawi zek zuk lamah chuan a lut a. An nava tlanna hnu ni awm taka langah pawh chuan ke hniak hnu a lang tawh hlek lo mai a. Mahse a kalna hnu ni awmah chuan hnahthel a leh deuh nuaih zel avangin a hnu bo lo tawk vel chuan an nava hnu chu an chhui zui thei ta tho va. Khamsang vak lo hnuai lunghmun karah an nava ruang an han hmu leh zet zawng Suaklinga mawlh chu a sa leh ta em em mai a. An nava hi a dar ding lamah a ham hawlh tlang deuh thaw a thukin thalfang a lo bur nghat bakah A hrawkah chuan hneh taka eng sign emaw a sehna hnu hma a lang bawk a. He thalfang lu lamah hian mihring sam peh buk sei zet mai a lo inṭawn buk leh chhap a. Heti a nih chuan pawi ho te hian he ral chetna hnu hma leh an chhui fiah hleih theih loh ke hniak mak tak hnutchhiahtu chet dan inang tak leh an hnu hma a inpersan em em mai si kha buaina men lovin an buai phah chu a ni ta. Khua a rawn thim ruai tawh lai chuan Suaklinga pawhin buk tuk a rel zui thuai a, Hrathnira pawhin pasal tha meuh ni mah se amah aia u mah Suaklinga thu chu hnial mi ah a ruat tawh lem lo. Hrathnira hi chuan an buk ngaia zuk khawsak leh phawt kha a duh a, mahse Suaklinga hian helai hnaia buk tuk hi a duh tlat avangin he mi zan hi chuan khawi dangah an kal peng ta lo va. Reilovah an buk sual, ngawpuiin ṭiau lui kam a hnek rengna lai chu an han peih thuai a. Chutia an inpeih khat hnu chuan khawthim tawh zet hnuaiah zanriah pawh an peih chu a ni ta a. Mahse zanriah an han bar dawn tan chauh tihah chuan an beisei mang lovin buk rawn thlang ta zawk a inkulh Bawicheva naute pahnih an rawn thleng hlawl a, anni pahnih hian an chet dan an rawn zawt ta a. Chu veleh chu mi pahnihte chu Suaklinga chuan tang hruiin a lo thlek vut a. Nangni hnena lam kal kan rawn tirh tel a, he Lusei Nava hian a lo that ni awmin a lang a. Kan hetih lai hian hriat theih mang loh huai lah in min chen chilh a, kei phei chu mi ang mang lo hial a min siam tak hi. Heti kova in reh zui ta hi keini lamin kan tawrh phah hi in hre chai lo a nih hi maw? Tih leh a sam che puk hluai khawp a, chu mite pahnih hmachhawna thawh chhuah chu a rual ta hluai mai a. Hrathnira chuan Suaklinga thinrim a lu meh cheng mui mai lang puk luih khawp a a ding khur ngur ngur mai rawn pawh then chu a rual ta vut a, a sawi kha thu dik a ni e. Ṭiau kan thlen thlak hma khan a kha tawka chin inhrilh tawn reng tura inchah kha kan nih ngei si kha. Helaiah heti khawp hian kan buai a, kan sin hrilh tura kan rawn tirh tel a, kan rin phak baka chet rawn la tu kha Lusei Nava khan a lo thah avangin kan buai a cha a ni ta ber e. Rang takin let leh thuai ulangin helai khanah hian Hmuithla leh Lusei Nava ten keini hi min bawh buai mek e tih hi in hotu Bawicheva leh Hlawnhranga te chu han hrilh tawh u. Tia hrilh pahin chung lam kal rawn thleng hlawl te chu thil awm dan a hrilh zui ve leh ta a. Heti an ni lamin an ṭanhmun siamna lai a him loh thu an han hrilh chinah hi chuan lam kal pahnih te hi an buai ta em em mai a. Heng an sawi te lah thudik a nih zia chu Suaklinga sam a beng chanve vel khuh a a chhum rual mui mai leh a chhip kheng kut phah bawk zeta zauva a kawlh rul mai chuan a ti chiang tawk hle mai a. Mahse an let leh hma chuan anni pahnih chuan Hratniara chu an han en dun leh ran a, khi lam khan zawng a reh tih loh rual ni lovin eng thawm leh che mah kan mit bih fuh thei lo a ni ta ber a, tiin kan hotupa chuan rawn tawlh thlak hi a rawt ta deuh reng a. Kan chutih laiin nangni lam khawsak dan hi rawn hriat hmasak a duh a, chu a chhapah ku hlawna te lam lahin an khan chan a reh thu an rawn thlen ta bawk nen. Inchin rawn bih hmasak kan duh avangin keini hi kan rawn lang thla hmasa ta a ni ber e, tih sap pah chuan pakhat zawk chuan a thianpa chu kal leh nghal a that thu a han hrilh a. Mahse an han kal leh dawn lai chuan Hrathniara chu a inthiam leh chiah lo nge ni, in rawn kalna chin a thui, chawlem puar sa a rawn kal in nih hmel lem loh kha. Chaw te kha han bar ta law law tawh u, tiin chaw tal chu bar ve leh phawt tur chuan a han hrilh leh a. Mahse chutia chaw bar tura Hrathniran a han chelh khawmuang leh hlek chu Suaklinga bawk chuan a lo helh leh hle tawh a. Chutah a kut vei lama a chaw bar lai la hum ṭun chunga a kut lehlama a chhip kheng lai la dap nuap nuap chung chuan a rawn dak chhuak leh vut a. Hun an seng mai mai ka ti. Mipa te chu leh kar khat chhung pawh pum hnawh lova tei thei kan nih ngai kha maw? Kal leh nghal teh zawk sela a tha ange a rawn tih leh tak sup avang chuan chung mi pahnih te chuan Suaklinga la indap nuap nuap melh zauh pah chuan meichher siam sa chhi chung chuan an let chho leh ta a ni. Chalbura chuan an buk thlang mai. Ṭiau kam ngawpuiin a khuh chin chiah a, Suaklinga te ho inkulh chu a ngaimawh hle a. Anni ho hian an buk pawh hi an rawn chen bel chho zui mai ang tih pawh a hlau nghal hle a. Fim zeta en thla reng chungin a thli thlai reng a, heti a thli thlaina lamah hian an thil sawi leh an ruahman dan te pawh a zuk hre khiau mai a. An ral rel danah lah khan ṭiau chhak lama awm ṭhuang dang hote kha an pun leh tawh tih lah a hre khiau mai a. Heti a nih chuan tun hun bak hi hun ṭha a inhawn a rin tawh loh bakah ṭiau daidul pawh hmun hniah chuan a inhawng dawn ta tih hi a hre nghal khiau bawk a. Mahse pawi ho hi an meng tawh hle a, hei vang hian an buk hlui lam pawh kha a khat tawkin an zuk tlawh reng ang tih leh chhak lam pawh an thli thlai zui leh tho vang tih pawh hriat sa a ni a. Tunah hian hun tha a nei a a hriat avangin a tan chuan ṭiau kan vat dan tur chu ngaihtuah a ngai tih a hre ta a ni. Mahse he mi zan hian a thlang maia buk tuk pawi rual te chu Suaklinga ho chuan an buk lamah chuan an rawn vak zui ta tlat mai a. Hetia an rawn vah tak a chinah hi chuan an buk leh a chheh vel hnai zetah chuan awmhmun an khuar titih zui tlat mai a. Hriam nen han bei dawn se anni lah hi an vai maiin a khawma an awm zel bakah meichher an lek de fur mai a. Khupa che chhuak chak vei tuak sek pawh chu rang takin a kuah vat a, kan tum dan a tlawlh ta hret a nih hi tih pahin an buk ril lamah chuan a kuah bet ta ran reng a. Hetih lai hian anni pawiho te lahin an buk luhna kawbul te chu an rawn rap thuak thuak a, Chalbura pawh an dinhmun derthawng lutuk avang chuan a tha a za ve ta at at viau mai. Zan rei fe thlenga a nghah hnu pawh chuan anni pawiho te chu an la kiang duh eih lo mai a, anni ho hian hnu hma an hmu emaw tih turin an buk bul chu an pel thla duh hauh lo mai a. He Chalbura lahin a thal ngul chu a kuai thuak thuak reng a, Mahse anni ho hian an tawmna thing kawrawng hi an rawn hmu a, an rawn luh khung a nih loh chuan thawm chhuah a lo kah hi a duh bik hauh lo. Engamah hmaa a lo kah ngawt chuan an awmna hi a va hrilh a ni ang a, chuti a nih vaih zawngin an bukah hian pawi hote hian an sai hlum thak mai dawn tih hi ngaihtuah buai ngai lova chiang sa a ni. An rawn hmuh ve leh a, a theih anga tam lo thih chilh tumin a inring sa pan mai a. Khupa pawh an dinhmun chu fiah taka a hrilh tawh avangin Khupa pawhin a unaupa chu phatsan a tum lo hle tih hriat takin an buk luhna kaw hawi chuan hniam zeta kun chungin pawn lam chu a bih run mai a. Mahse khawvar rawn eng uar tawh thlenga an la awm chilh tlat hnu chuan Pawihote chuan buaina dang an thlen lo hlauh mai a. An hun tha, chu mi zan chu liam ta mah se vanneih thlak takin an him ta hram a. Mahse khawvar uar tawhah pawh chuan pawihote chu an la insa seng mai lo tawp mai a. Chuvang chuan Chelbura chuan an ei tur nei ang ang te chu a ei ta rih a ni. Ni a lan uar tawh hnu chuan an thlang lamah chuan pawi ho te chu tuten emaw an rawn au ta loh lo va, Suaklinga te ho hi an thlang lamah chuan an chhuk ta hlawm a. Chalbura chuan thing kawrawng chung lama a lawn chhoh hnuah a zuk thlir thla leh vat a, heta a thil zuk hmuh hian a lung a ti awi ta lo kher mai. Suaklinga te ho bukah chuan a tir bera a lo en thlak hmasak tawh pawl hnih te hotu Bawicheva leh Hlawn Hranga te ngei kha a zuk hmu nghal zat a. An sirah lah chuan an naute ho mi sawmli dawn chu hriam nen an lo inlek far mai a. Chutah meuh zawng Chalbur atan chuan an awmna atanga khan hnai pahnih chu a ping chiang ta hle tih chu hrilh leh chuan a ngai lo hle a. Chu mai bakah chhak lam han luh pawh tur pawhin an buk lam hi an rawn dai chhoh zui chhen chuan chhuahna hun an nei dawn ta mang hauh lo. Hetih lai hian anni pawi ho lah hian tuna an awmna lai hi luah ngheh an tum hle niin a lang tlat a. Heti a nih chuan englai pawhin pawi ho te chu a enthlak a a vil reng an ngai dawn ta. Tunah hian anni lah a ruala hmun khata awmkhawm vek an ni tawh a. An vah fal berah lah mi pathum aia an tlem ngai dawn tawh loh avangin Chalbur atan chuan fimkhur theih tawpa a chet a ngai dawn ta a ni. Nilenga a han ngaihchan hnu zan lamah chuan a han insiam malh malh a, hetia a insiam hi khupa pawhin vei thauh thauh chungin a lo vil thur thur mai a. Mahse hemi zan hian Chalbura hian a ke hi tuam lovin tui an dai dawn avangin a sahmim pawh a mawngah a vit pawp hmiah mai a. Chutah a thal fang chu hma lamah a ak zaih a, chumi hnuah a milu lak chem pawh a pai chawpin a inthlunna chu a han vet tha sauh sauh va. Chutah an buk chung lam thing kawrawng atang chuan khua a han chuan leh a, khaw thim tir lamah hian tlem tal chhin sek tumin khupa pawm ran chung chuan an buk bang ngheng chuan a thu ta ran a. Zanlai pelh lam hret a ni a, Chalbura pawh a hun takah a harh nghal var mai a. Reilovah khupa lo hawi ve vut vut lai chu hnai zetah a han thlek a, Ṭiau hi i kan tawh ang aw. Kan chi te ramah kan haw tawh dawn a, lui kan kan lai sawn hawi let hlek lovin ral lehlam hleuh kai ang che, tiin a biak sak hnuah an pu kawrawng chung lam atang chuan pawi ho te chu a zuk bih leh ta a. Pawi ho te lah hi a zah ve pawh an mu lo tih hriat zetin an la zi hat hat mai a. Mahse Lusei rawlthar huaisen atan chuan a tum chu thulh duhna an siam pha chuang hauh lo. Hetih lai hian lui mawng lamah zuk vak vel an awm tih erawh a chiang viau a. Lui mawng lam Suaklinga te ho buk khurna hmasa kha Ṭiau daidul nemna lai ber a nih miau avangin he lam hi anni pawi ho te hian an zuk melh bing lo thei lo a ni. Chalbur te unau vak chhuak ta chuan Ṭiau kam lan theihna lai zelah ngawpui thim duk chin chu an zawh thla par par mai a. Ṭiau kam ṭiau phawvah te chuan pawi ho te ruang am chu a zuk hmu zauh zauh reng a. Hetia a zuk thlek zauh zauh lai hian heng pawi ho te hian an rawn hmu lo tih a hriat avangin Chalbura hian a tum hmun a panna kawngah hian harsatna em em a nei ta lo. Thlang deuh tak a thlen hnu chuan Ṭiau kam lungpui a kalna ngawpui rawn hnaih laiah chuan a han per kai nalh a, a chhak lamah Pawi vei vak te pawh an la kal dan dan hlawm a. Mahse Chalbura chuan a tum ngai tum ngar chung chuan Ṭiau pho chu a rap thla thuai a, chuta tang chuan Ṭiau dai dul ngei chu an pan unau ta a. Mahse tui an han dai ṭep tihah chuan an chhak maiah chuan pawi pakhat hi a rawn lang nawlh a. Heti a rawn lan rual hian ani pawi pa lah hian a thlang maia ṭiau pho var deuh ruih hnuaia Chalburan tui lam a pan hi a rawn hmu hman tlat mai a. Pawi ṭawnga rak nawk nawk chungin a rawn tlan thla nghal thuak a, chutia rawn tlan pah chuan a thal fang a rawn thlah zui zawk mai a. Chalbura chuan tui lamah chuan khupa chu nawr deuh zauh pahin a nak thawi vaih a, thal fang rawn thlawk chu tawlhsawn dar pahin tuiah chuan hnung zawngin a han zuang lut zauh va. Chutia a tlak luh rual chuan a thal fang chu pawipa lam hawi chuan fuh zet maiin a han thlah ve zawk mai a. Chutah meuh zawng lo hmuh chian hmasak a tum tak avanga a lo nghak det kha a tisual lo hle a, he pawipa hian a thal fang a dawn chian em avangin rawn um zui mai tu an awm zui ta lo. Mahse chu pawipa chuan Ṭiau phawva inleng buai fe chung chuan a aw rawl tawp tawp a chhuah thut a. Chuta tang chiah chuan khuai bu tawn darh ang maiin chhak lam atang chuan pawi rual te chu ṭiau pho pal phut sat sat khawp a chak chuan an rawn tleh thla ta hul hul mai a. Chalbura pawh tui chhungah a li luh zo va, khupa pawhin chak takin ral lehlam an zalenna ram tur nia an ngaih Lusei hote ram lam pan chuan a hleuh ve ngat ngat bawk a. Mahse pawi ho hi an lo awm hnaih hlawm bakah an buk lama la awm te lahin an ni ho au chuah chuah thawm chu an lo hre vek mai a, tunah hian an hotute pali pawh an rawn thleng dawn chu a ni ta. Pawi ho te zingah thinrimna hlirin a bual at phut reng tawh Suaklinga mawlh chuan hai rual lova an lusei nava ngei tih an hriat tak thah ngei tuma a rawn tlan thla chu a rawn chak pur pur kher mai. Thim zing pawh ni se ṭiau pho var deuh ruih leh van var thlarah chuan a sam chhin khup rual hmur mai chu a tlan zawng chuan a insawi hawngin a inkhuh khep khep mai a. Hetih lai hian an naute ho pawhin an hotupa tlan lai a han pen zawng apianga lei a rah ve leh a, a sam rual hmur mai a inchhin thla leh khup khup thin chu insum tang tang chungin an thlek an thlek mai a. An hotupa thinrimna hi hrethiam takin he Lusenava hi thah ngei pawh an chak tih loh rual a ni lo. Mahse Suaklinga sam tantu kha he Lusenava hi a nih erawh an ring chiah lo va, hei hi a chhan chu kha thil kha chu a hniak a mak em avang khan hmuithla nia a lan tlat vang a ni. Mahse heng zawng zawng hi a bul tumtu chu kha Lusenava vek kha a ni tho tho tih hi an ngaihdan a ni a. Tunah hian hun tha an neih hi bawhpelh mai mai an tum hauh lo. Chalbura chuan vawi hnih lai a dah chhuah hnua pawiho rawn hnai zel chu a han li luhsan leh vat a. Pawiho pawh a then tuiah an rawn zuang lut a, a thente chu tui chim chin vau kamah chuan thal ngul kuaiin an ding far mai a. Mahse heti an rawn en thap lai hian Chalbura hi a thleng hla tawh bawk nen, Ṭiau lui vang, mau tlawn sawm dawn a thui lai ta vela an mi um lu rawn lang leh meuh zawng an va hmu hlei thei tawh lo a ni ber a. Heti chung hian an hotu pathum te rawtna angin Ṭiau Kamala ding far te pawh hi an rawn zuang lut ve leh vek a. Chutah meuh zawng chu lai, ṭiau dai dul zau zet chu pawiho tui hleuh sup sup ri chuan a luah ri ta bur bur mai a. Hetia an rawn zuang lut vek hi Chalbura erawh chuan a zam phah lo hle a, Khupala ral lehlamah a kai tawh niin a hre khiau a. Hei vang hian ani chu a ngaihtuah ta lo bawk nen, thinchen vel a thuk atanga a han insep chhuah leh zauh rual chuan a lo hnai ber lu rawn lawr dum nal chu a chhipah sak chuan a va kap leh ta chat mai a. Chu mi hnuah rang zet maiin a lut pil leh ta vat a, heta chinah meuh hi zawng pawi ho te hi an rak ring nasa ta kher mai. Chalbura chuan tui hnuaiah a thlang lama a han vah thlak deuh hnu chuan a kual zawngin a han tawlh leh a, chak zet maia tui hnuai lam hlira vau kam lehlam a pan leh ngat ngat hnu chuan a thawchham ta lutuk avang chuan a han dak chhuak leh zauh va. Chutih lai chuan pawi hote chu a chhak lamah an mi zawn tawlh bo ta daih chu zawngin tuiah an ding far mai a. Chu veleh a thal fang pakhat chu a thlah leh zawk hnuah rang zet maiin tui hnuaiah chuan a lut pil leh ta thuai a. Chutia an rin lohna lam, an thlang lam daih atanga thal rawn thlawk chho lehin an nau pakhat a rawn verh thal leh thuai lai chu an hawi at phah nasa ta hle a. Vau lam saw pan leh thuai phawt ang u khai. He nava hi a kaina zawn hre dawn lo ta mah ila, ṭiau kam lehlam ṭiau phovah sawn kan la nang hman ang, tiin Suaklinga chu a au ṭial ruai ruai mai a. Chu veleh chak takin a thuk laia hleuh pah zel leh a changa a thuk lo laia tlan buan buan chung chuan ral lehlam chu an pan leh sung sung a. Chutih lai tak chuan ral lehlam lungpui pakhat kar atang chuan mihring sam invuahna thal fang ngei chu a inzawn zatin a rawn thlawk phei leh ta zawk zawk mai a. Chutah meuh zawng li luh thuai rawh u, tunah tuihnuai lam atangin veh thuai rawh u, tiin Bawicheva chu a au kual nasa leh ta hle a. Mahse hetia a han auh kual lai hian an naute zingah hian mi pathum lai mai chu tal bat bat chungin tuiah chuan an tlu phar nawk nawk mai a. Chutia an han buai deuh hluai hnu chuan Chalburan a rawn kah fuh te pawh chu ngaihsak ta lo chuan an vai chuan tuiah chuan an lut pil leh duak a. Chalbura pawhin Seisik raia khupa koh pah chuan a chipuite ram ngei, Lusei hote ram chin vau lehlam ngawpui thim kar chu lawm takin a kai chho ta a ni. Khawdur thim ruih hnuaiah ṭek a rawn tla chuai chuai a, ṭote zah ngai fahran lo tak chuan ngawpui thing te chu a rawn chhem awn suau suau mai a. Kham khawk rawk zet kar lungpuk chhungah Lusei rawl thar hmai fang hriam hrak mai leh a ui khupa te pawh an tawm ran mai a. He puk an tawmna a hem that rih avang hian an ni putu hian helai kham bul thut lung khawk rawk kar puk hi tiau an kan atanga ni 20 chuang an luah ve tawh a. Chalbura hian a ram chin chhui danah eng khua emaw chu hmu tawh ngei mah se chu khua chu a la luh pawh hauh lo. Chalbura chuan a thlen china an tawmna zawnga pawi rual ho an rawn hnai leh ta cheu mai chu a thinrim phah hle tawh a. Ṭiaua kan tirh pawh khan an rawn um tlang thla zel tih kha a hre ngei chung khan pawi ho te hi khan hranah an lut pil vek mai a. Chutia an bo duak chu tun hnu hian an rawn lang leh zauh zauh va. Hetah hian Chalbura hian pawi hote hian Lusei ho khua an lo va tlan khalhin an lo va zawng nghal niin a hria a. Khawi khua emaw zawng mai lova ngawpuia a la tap zui ta zel hi a ti fuh ve hle a. Heti ni lo hian a hma khan khua lut nghal mai sela chuan pawi hote hian an that tawh hial ang tih tur a ni miau mai a. Pawiho lain heti hian ngawpui hnuaiah a tap zui hi an ring lo hle a, hei vang hian a kaina vel an dap nual hnu chuan Ṭiau thlang lama Lusei khua khawli lai chu Chalbura hian a lo zuk thleng tawh turah ngaiin an pan tlang ta reng a. Mahse an luhna khuaah te hian mihring danglam hmuh an nei zui lo va, khaw dangah kai zelin khawlia an zawn hrepa an chan zui nghal char char hnuah ni 20 lai an han chen ral takah chuan an chang chhuak ta lo tawp mai a. Suaklinga leh Hrathnira te, Bawicheva leh Hlawnhranga te ho chuan ro an han rel leh a, heta an rorel danah chuan heng khawliah te hian an naute zinga a thakhoh zual mi pathum zel te chu khaw khatah an awm tir ta a. He mi hnu hian anni pali leh an naute dang mi 30 bawr vel te chuan ralpui an phiar leh a, chu mi hnuah Ṭiau kam thlang lam Lusei hote chan lam ram chin ngawpui dap tur chuan an chhuak chho leh ta ngat a ni. Chalbura chuan pawi ho te rawn lang leh zauh zauh thin chu a hma ni atangin a hmu ru khiau reng a. Pawi ho te hi an vaiin an hotute nen mi 30 vel an ni a. Mahse heti lai hian Hlawnchhinga leh a hote chu pawi ram lamah Ṭianghnawka leh a kawite han en thli thlai tura an tlang chhoh avangin tunah hian mi 30 vel te hian Chalbura hi an zawng leh dawn a ni. Chalbura te unau tawmna hmun hi a him hle a, heti an him tawk chung hian thil buaithlak tak erawh a awm a, chu chu ṭoho hunin a nang ta ber hi a ni. He ṭoho hunah hian chet lak a har hret dawn tih a chiang tawk a, hmun tin hi khawhnawng leh nal kar a nih vek tawh piah lamah hnuhma lah lei lamah a lang chiang dawn tlat mai a. Mahse a finna avang tea a ke tuam nan savun a hman tlat avang hian a hnu hi a la thup pah zel thei ang tih erawh a hria a. Hetih rual hian sawi tawh angin tha lai ai chuan duh ang taka chet chak chu a har chang a awm dawn e tih chu Chalbura ngaihtuah dan a ni. Chu mini an han hman liam leh hnua a tuk khawvar an han hmuh leh takah chuan Chalbura chuan rilru fim a hmang leh khiau tawh a. Khupa pawh ni dang zawng aiin a tha a tho hle a. A nihna takah chuan an ram, Lusei ram ngei an thleng ta chu a hrethiam ve nge ni? Ṭiau ral chhak lama an awm lai ai khan tunah hian Khupa hi a tha a tho hle a. Hei mai bakah Lusei ram an zuk luh tirh hian ni eng emaw zat chu an zalen ta bawk nen, Chalbura te unau hi anmahni rawn veh leh ngat tu pawi ho te hi rawn hnai leh viau tawh mah se a hma zawng aiin an tha a tho a ni. He mizing hian ni rawn chhuak tur pawh hi a lang rei lo hle a, sawi tawh angin ṭo haw hun lai a nih tawh avangin khawthlang lama chhum dum ngun mai rawn let chho tup tup chuan a rawn hliah chho nghal vek mai a. Chalburan khupa chu an puk lo nghak tura a hrilh hnuah fimkhur zetin a chhuak ta a. Heta a han chhuah hian an puk thlang lam chu panin hlafe thlenga khu a han chuan vang vang hnuah a zan hmasa lama pawiho a hmuh zohna lai an thlang lama ruam zau tak lang thim thla ruih te chu a han thlir leh vang vang a. Chumi hnu chuan a piah maia a thil zawn ber a hmuh tak khawpui tuai kung thum lai chu a han pan vat a. Chutah chung khawpui kung thum te chu zei zetin a han chhawk thuai a. Chumi hnuah a bula lungpui pakhatah chuan chip zeta a vuak phuai dap hnuah a pum pum chuan pawt darh lovin a hik ta vek a. Rei lovah a han hik zova. A lai velah chuan hrui khauvin a hren vek hnuah a nghawngah a hrui khau chu tawnin kawr angin a ha ta hnalh mai a. Hetah zet hi chuan a che chhun puan ven pawh chu a malte chen velah a khopui kawr hak chuan a khuh thla hnak mai a. Hei hi khawchhe hnuaiah ruah leh thlipui karah pawh a taksa khuh him theitu a nih avangin Chelbur atan hian a khopui hawng vuak chih kawr hi a hlu viau vang le. Khawchuan pah zauh zauh chung zel chuan ramthei leh zungpil nem deuh te chu a han zawng leh a, tumbu hmuam i lo vel a hmuh tak mial avangin a let ve leh ta a. Chalburan an puk a thlen leh chuan khupa chuan a lo en duh hle a, Chalbura lah in a khawpui hawng vuak chih kawr a hak avanga khupa mak tiin a thlek leh vung vung thin chu a nuih khum deuh sak mai a. Chutah a bak hmulah chuan a han kuah thak a, Nang zawngin hmul i nei a, kei ve hi ruah sur hnuaiah chet kan lak hunah hei tal hian min veng dawn a ni, tih sap pahin a han beng zui thak thak a. Khupa pawh chuan a rawn chi khum nghur nghur a, A unaupa thusawi hi a man thiam ve riau tih hai rual a ni lo. Chutia an inkawm leh malh malh hnu chuan a eitur neih te chu Chalbura chuan a han hmawm zauh zauh va. Khupa pawhin zan lama a sate man chu a kuta nem bet run chung chuan a pet ve leh dawr dawr tawh a. Hetia an han inhrai pur lai hian Chalbura hian a ngaihtuahna a hmang nasa hle a. Tunah hian pawi ho te hian an rawn hnaih chak tawh dawn riauva a hriat avangin he mi zan hi chuan an puk an rawn hnaih lutuk tur venga thli thlai hna chu an thawh a ngai tih te chu a hre khiau mai a. Hei vang hian ruah leh thlipui rawn thawk zui vir mup mup mai chu zan lam thleng pawhin thawk mah se vah chhuah chu a tum tlang ta a ni. Nilenga puka an han tawm hnu tlai thim rual chuan an ei in tur nei ang ang chuan an han inhrai puar leh a. Chutah a hriam te chu Chalbura chuan a han en fel a, Khupa pawhin ral ho te han veh vel chu a chak leh hle tawh nge ni? A unaupa insiam sat sat reng chu a vil vut vut mai a. Mahse zan rei nghah a duh avangin Chalbura chuan phun sap pahin Khupa chu a han be leh sap a. He mi hnu hian zan nghah rei nan an lo tih thin dan zetin insiranin an thu mu dun leh ta sak sak mai a. Zan hmasa lama bang duak si kha ṭo thawk tur a rawn inmung leh mup mup tawh a. Mahse Chalbura leh Khupate erawhin vehtu an neih miau avangin heng khaw haw tur inṭam ri rum rum karah pawh hian chet an lak a ngai miau mai si. Rei lova zan lai a pel a, Tlai lama thawk ai pawha na khan thli leh ruahpui thawk mup mup pawh a thawm a rap thlak letling hial mai a. Mahse a hun takah Chalburate unau chu an harh leh ta ngei a, he mi hnu hi chuan an tum lam pan turin an tha a tho tawh bawk nen fimkhur takin aw ni ang. Kan ram chinah pawh min la rawn um zui cheu tute hi kan dim tawh lovang. Tiin Chalbura chuan khupa chu a han be sap a. Thlipui thawk ri vung vung mai karah chuan an inzui chhuak thuai a. Hetia an puk pawn lama an han chhuah hnu hian chat lak lova kawl phe zawih zawih karah chuan an puk thlang lam ruam chu an pan ta a ni. Suaklinga leh Hrathniara te chuan an naute mi 14 chu thlipui thawk mek kawl phe eng zawr zawr karah chuan an en run mai a. An awmkhawmna lungpui lian zet hnuai hi tuihawkin a birh nasa hle a, hei vang hian mut pawh an mut theih loh avangin mei an chhem ngawt mai a. Hetia an in ai lum loh lahin khaw vawt tlat tawhah chuan an khur titih lek lek hlawm a, anni ho hian mut lum a theih tawh loh avangin mei ai mai loh chu hmabak an nei tlat lo. Hetih lai hian thuang dangah Bawicheva leh a kawi hran bik te pawhin chhak lamah Suaklinga te inkhuarna nena invah pawh har lutuk lohna hmunah an inkhuar avangin anni ho pawh hi thlipui thawk mek avang hian an mu bik hauh lo va. Heti an mut hleih theih hlawm lovah hi chuan an mi zawn pawh hi a che thei bikin an ring lo hle a. He mi zan hian an inkhuarna hmun luite hnar lung hmuna changpui hna leh thing hna an zar hnuaiah mei aiin Bawicheva leh a naute ho pawh hi an thu bawr laih mai a. Tunah hian Suaklinga te ho nen he mi zan hian vahna hmun inpawh leh tura chhak lama han luh an tum nen khuain a zir ta lo hi Bawicheva leh a kawite hian pawi an ti hle a. A tuk lamah an ral thlang lama inkulh Suaklinga te ho hnena lam kal zuk tirh pawh hi Bawicheva hian a tum viau a. Sawi tawh ang khan an buk tukna hi a inhlat lutuk lovin mual hnih khatin a dai dang chiah vel e tih a nih avangin an tum dan pawh hi a finthlak viau mai a. Mahse khuain a zir miau lova hei vang hian hetiang hian bak chhe kai atangin an buk tukah an tawm nghal hle hle mai a. Mahse an beisei angin an mi um hian khaw nuam lo zet hi a lo pawisa ve teh chiam lo nge ni? Tunah hian he lusei rawl thar hian a rawn hnaih zel a, rei lovah an rin loh tawpin an chungah hian hlauhawmin a rawn ṭhawng dawn ngei mai le. Chalbura chuan Suaklinga te buk chu a hnaih chho hle tawh a, Suaklinga te ho lah mei ai tiu chungin an hawi kual nasa hlawm hle a. Chutah an thlang lam hretah a han hel leh a, hetia a hel leh lai hian Khupala in a chan tur lam hre takin chhak lamah lungpui pakhat bela a tawlh lut leh zal zal lai chu kawl phe eng leh uar thin eng thlarah chuan a lang rap awm zawk hial a. Chutia khupa a luh pil ve leh chuan Chalbura chuan a mi duh ber Suaklinga an buk ril lama a thu khup lup lai chu a thal ngul kuai pap chung chuan a han tin vah a. Suaklinga hi a mut a chhuak ve deuh nge ni? A sam chhum cheng mui mai tuai thuak thuak pah chuan a en ngai a en run reng mai a. Chutia a awm ngaia a la awm run lai chu Chalbura chuan thawk hak pahin a han tin rem leh sawva a. Chiang taka a thih nghal tawp theih ngeina tur khawpa nain a thal ngul chu a thlah ta a. Mahse a thal a thlah rual chuan Suaklinga hma chiah a thu kun du reng an nau pakhat chu a ding chhuak nalh a. Heti a ni a han din rual chiah hian Chalbura thal fang dawn tur chuan chiang zet maiin chu pa hnungzang ding lamah chuan. A dul lama khap chen ngawt a sawi a tlang pawp khawp chuan a han thil ta thawih mai a. Chu veleh an nava let thla nghal tawp chu ṭeh huk chungin an um zui thla nghal huk a. Heti an han ngaihven lai hian he pa lah hi an hnuai lamah lungpui karah a tlak zeh thlak tlat avangin an zavai hian an buai chu a ni ta mai a. Mahse Hrathniara rilru fim ta thut chuan rang taka let leh pah chuan a naute ho chu avin mei kha timit ula thlang lamah hriam nen veh thla rawh u khai tih leh a bula a fei tum chuh chu a han rual a. Mahse hetia an han insingsak laia an buk pawn lama pahnih an tlan chhuah lai hian eng sign emaw chung tlan chhuak pakhat zawk chu a rawn zuan thut a. Hetah chiah hian he sa hian patling pil vela sanga rawn zuan thuak pah a a rawn hap pa lah hi a rawn hap fuh chiang hle mai a. Hei mai bakah a rawn hap hnu hian a mi hap pa hi hnuk zui duh hauh lovin a tlan liam san nghal daih mai a. Chutah meuh zawng an nau pakhat avanga him ta hram Suaklinga chu a rawn ṭe chhuak ṭhawt a, Che ta che u le, he ral rawn chet dan hi kan chelh ngei a ngai e, tia au chung zelin eng sign emaw a rawn seh an nava chu a zuk bawih sawm nghal vut a. Mahse chat lak lova kawl phe zawih zawih reng kara thlipui tleh thum vung vung hnuaia an nava a han en chian meuh chuan chu pa chu a hrawk bawk a lo inhawng vek mai a. Harsa ti zetin thawk lak lo la tum tawk tawk mahse he pa hi a thi zui dawn tho tih hi Suaklinga hian a hrethiam ta nghal nge ni? Chak lamah tawlh ula Khilai atang khian veh let a ngai e tih leh an nava chu lungpui kara pawh luh chu a rual zui ta a ni. Suakling leh hrat hniar te tawlh chho ta chuan an naute ho chu an thunun tha nghal hle a. Tunah hian an hotute thupek ang zela tlankhawm thuai chu ni lo sela chuan Chalbura thalfang chhuah rang lutuk hian a kap hlum teuh tawh awm e. An chak lung hmuna an tawm thap lai chu Chalbura chuan a han veh leh a. Khupa pawhin an hnuai lam atangin leihrula kun run chungin a veh chho theuh theuh mai a. Mahse an han hnaih hle tawh pawh hian pawi ho te hi an tawm pil thiam hle a, Chalbura meuh pawhin chiang taka hmuh theih a nei ta bik lo va. Mahse mihring thluak tha leh chak ngang Chalbura chuan an tawmkhawmna lai chu a hre hman tlat mai a, an laka chet lak dan tur hi a ngaihtuah chhuak leh diam tawh tho mai. Muangchangin a han tawlh leh det a, chhak lama ṭan hmun la Suaklinga leh Hrathniara te pawh hian an thlang lam leh piah lam te hi an rawn bih ngun ve hle tawh dawn tih hi a hre khiau mai a. Chutah a bula lungtum kut tum tiat vel chu a han ban zauh va, Chumi hnuah sir lam deuhah a tawlh phei leh ta a. Heta a han luh hnu hian kawl phe zawr zawr hnuaiah chuan amah chu a lan loh nan a bul maia lungpui pakhat chu a han bel leh a. Khupa pawh a bula rawn tawlh lutin an chhak maia pawiho tawmna lam chu hniam zeta kun run chung chuan a melh chho run mai a. Chutah Chalbura chuan a lungtum ken chu a han hum nghet salh a. Chumi hnuah na zet maiin pawi ho tumna lamah chuan a vawm chho ta zawk mai a. Chu veleh a beisei ang ngeiin pawi ho ral khel chu an rawn zuang chhuak leh suau a, chu hun tak mai chu Chalbura chuan a lo bawh nghal chat a, a thal fang chu a inphenna lungpui hnuai lam atang chuan a thlah chho ta mawlh mawlh mai a. Khupa lahin a unaupa in a kah fuh rawn tla thla nawlh nawlh te zinga tlanchhiat tuma inbeng kang leh hlek apiang te chu a hap chat chat mai a. Pawi ho te zinga pali lai chu che zui thei lovin an let hlawm ta reng mai a. Mahse heti an rawn chhuah huk lai hian Suaklinga leh Hrathniara te chuan an naute ho chu an au leh tuar tuar a. Heti an au leh takah hi chuan chhak lam zelah an tlan chho leh ta a ni. Pawi pasal tha rualte zinga an hotute pahnih tiamin mi sawm an la dam a, heng mite hian Chalbura hi rawn ep let theihna lai zawng ve hle mahse an rawn hmu mai thei ngang lo. An tawmhim zawkna laiah an hriat loh ral Chalbura hian a rawn ṭhawng leh a, an hamhaih ta lutuk a, an darh tak huk avang khan mi pali an thi zui leh ta bawk nen, anmahni rawn nuai vaktu hi leh chan theihna lai zawngin an tlan zel rih a ni ber a. Heti an tawlh chho leh deuh hlek hnu hian an duhna hmun chu an thleng ta nge ni? Helaiah hi chuan kan ṭan lak a khauh thei tawh turah ka ngai e. Kan navate ho hi kan sir lamah hian ṭan lak tir ila, keini pahnih hian a rawn chhuahna khan tur lam khu i lo chang teh ang hmiang, tiin Hrathnira chuan Suaklinga chu a ral rel dan a han hrilh sup a. Suaklinga chuan kawl rawn phe leh zuai eng thlarah chuan Hrathnira chu a han thlek zuk a, I rawtna hi a zuin a awm e. Keini pahnih hi thlang lam epah hian tawm ta ila, kan sir tawn tawn hi kan nauvate hian an rawn ven theih phawt chuan a rawn lanna lai tur khu kan hmu thei tho awm e, tia a rawtna a lo rem tihpui hnu chuan ṭanhmun siam pahin an naute ho chu an ṭanhmun tur an hrilh kual leh ta a. Thlipui tleh reng hi a han duk tawh a, mahse ruah sur erawh nasa taka a la buak bakah kawl phe pawh a la chat lak mang hlek lo mai a. Hei vang hian Chalbur atan pawh chet lak a har ve hle a, tuna pawi ho an luh chhoh lehna laia a vak chho lai an lo hmuh awlsam theih riau na lai hi an pawh chho lova ve chhoh leh dan a ngaihtuah ngai ta a ni. A bul maia la kun run khupa chu a han tuai leh zawv a, Kan hma lama khan hi zawh loh dan kan zawn a ngai a ni, tih sap pahin chhuah lam hretah a han lut phei ta zal zal a. Khupa pawhin a rawn zui ve vut a, chutia an inzui takah chuan an hma maia mual te lo awm chu an hel ta nghal a. Chu mual an han hel chhuah hnu chuan chhim lam hretah ngawpui thim zawk leh ramhrui inchap hnawk niai nuaina lamah an han kai chho leh a. Heta an duh tawka thui an chhoh hnu hi chuan an piah tlak lama pawi hote lo tawm thap chu kawl phe eng thlarah chuan an bih fuh leh ta khiau mai le. Suaklinga leh Hrathnira ten an thlang lam khan ngawt an bih run lai chuan Chalbura chet rawn lak lehna tur lam chu an rin lohna lam a ni leh dawn ngei mai. Anni pahnih hian fing inti zetin Chalbura khan rawn kaina tur ngei nia rin loh theih loh an thlang lam chu an bih reng a. Sawi tawh ang khan an sir tawn tawn a, lung leh thingbul te belin an naute ho pawh an tawm tir thap mai a. Mahse chutia an la tawm reng lai chuan an sir chhuah lam epa tawm te zinga mi an nau pakhat ṭe thawm chu an hre leh thut a. Chuta chinah meuh zawng an lo chan ruk reuh reuh lai an hma tlak lam epa lung hmun khan chu an ral veh chuan a rawn tin zawn lo nge ni tih ngaihtuahna chu an nei nghal tlat mai a. Mahse helai atanga an nau pakhat rawn ṭe chhuah ṭhawtna lam an sir ding lama kun du du chunga an luh chhoh leh lai chuan an naute ho chu an lam pan chuan an rawn tlan ri thla sun sun a. Chutia an rawn tlan thla lai chu mihring sam invuahna thal fang ngei chuan chung lam ngawpui thing zar kar atanga ram hrui rawn uai diah duah kar pik chu rawn su tlangin chiang zet zeta thal hnawk hnawk khawpin a rawn thil ta chat chat mai a. Heta chinah meuh hi chuan Suaklinga leh Hrathniara te hi an zam deuh riau mai a, rang taka an inrawn hnuah an naute ho chu an au kual ta nghek nghek a. Hetia an han auh kual fe hnua an naute ho an rawn tlan khawm lai hian hmuh theih mang si loh kar atanga thalfang la rawn thlawk leh zawk zawk thin chuan a la rawn thil thawih thawih hlawm mai a. Anni Suaklinga leh Hrathnira te hian thalfang kalna lam kha sai rawh u tiin hmuh theih loh mahse tiin lo kap let tur chuan an au kual ta ngawt mai a. Mahse heti an hotute nena an vaia an han kah let lai pawh hian anmahni rawn um zui zel tu hian tlan kual zel pahin thalfang chu a la rawn thlah zel nge ni? An sir khawi lai lai emaw atangte chuan thalfang a rawn lut leh zawk zawk thin a. Heti a rawn kah apiang lah hian a thal fang rawn kah chhuah chu a thlawn ngai hauh lo bawk nen, chu mi hnua an naute zinga mi pali chiah nen ṭan hmun an han siam takah meuh zawng Bawicheva te awm hmun lamah i tawlh mai teh ang ka ti, tiin Hrathnira chuan Suaklinga chu tawlh hlen rih a ṭhat thu a rawtna chu a hrilh ta tawp mai a. Chu veleh Suaklinga chuan rang vutin a lo chhang thuai a, I rawtna chu i han um zui teh ang khai. Heti hrim hi zawngin he hmuithla thal ngul hmang thiama hian min ṭing mit mai dawn e ka ti, tih leh chhak lama tlan chu a rual ta phut a. Hrathnira ho chuan an zui ve vat a, heta an tlan tak fe hnu hian anmahni rawn um zeltu thalfang pawh hi a reh ta deuh va. Mahse heti an tlanna lamah hian eng sa emaw in an nau pakhat chu a rawn zuan thlu leh tawp mai a. Mahse he pa hi a tlanna lam hi hmun chhengchhe lam a nih tlat avangin Suaklinga leh Hrathnera te hian va bawisawm nghal mai pawh ngam lovin an phatsan a an liamsan ta a ni. Awle, bungriatna chu tikhan a lo tawp leh ta a, bungkuana min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.